Parbal hi va buai ve thil kan zawt lawk ang he pawisa lo che rin hi a sorry. Buai lutuk ui ka chhang hman lo ang che ka buai lutuk. Khawi pawisa ngei nei a thil kan zawt lawk thei che engem rei lo te. Aw enge favourite colour? Pawisa rawng. Pawisa rawng a ni le khang kha enga ta nge khawi tang e hmuh nge? E ka huan thlai te Lambawia'n a rawn thawk chak ve ta chu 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 tha chu maw. Chumi hmuh kha i hmel pawh hmuh nuam ve deuh nih kha tawh i. Ka ka pawh min zan ula ka sel ang chu. Chuti maw. Kha pawisa nawi khang khang zawng zawng khung te khung hi. Heng ti chu kan vawk ho ke tin siam nan ka hmang dawn. Vawk ke tin extend dawn a mi. Aw extend tir dawn kan ar sal huai te hmui ka extend tir dawn. Chukna lo palh ang. Ni le in vawk te khan mithmul te kha i siam sak dawn em ni kha pawisa. Ti dawn e, khitah Thangkimi dawrah ka siam tir dawn. Chuti maw, pawisa i ngah rau, pawisa i milo pe ve te, or Pington te milo sponsor ve te. Enge rimtui tih ber ni. Enge pawi sarim. Pawisa pawisa khan rim a nei mi. A va mak thin. Ui rimtui chem. Vanram rim a nam. A va buai thak. Pawisa hi hlimna ber a ni maw? A ni em? Sum nei loh chuan hlim thei loh, chhungkua pawh sum an nei loh chuan inhau an inhau. Chuti maw? A nih leh kha i ngah ropui sia, i hmang seng dawn a mi? Mi harsa zawk te pe dawn lo mi? I tanpui ve dawn em? A ngai lo, ngai lo, mi harsa te hian e tanpui an mamawh lo, an Thawk ve mai rawh se. A va han. Khung khu chu khung a tla nawi ho khu min lo pe daih teh khung ho Ka khu chu. vawk te ke tin siam na tur ka ar hmui extend na tur ni khu. I mihring pui te hi ran te min hmangaih lo zawk tihna mi. Aw ka mihring pui te hi ka ran te a in tangkai lo fe zawk. Chumai chuan tir leh dawn tho si ui awm mai mai a. Aw chuma chuan duat an ngai hrethiam e a man to nang khan maw. Ha. Lim e mai nih leh a hnawk min ti palh ang kan haw dawn. Umm hei. Ni le, pawisa hla tal vawi khat tal min lo phuah sak lawk teh chang hnih khat a. Kan ta tur ni lo. Ka rah la ka rah len nun ni hre lo thei ropui si chet chu a tikhan i awm leh reng anga ka thlo vel char tur khan haw rah ka rah. Ni, awm ni mang tha aw a, an hmu pe tawh lo che.